man dewa tang to khan China khian thil dang lam tak tak an lo lai chuak fo to thina ru dang lam tak tak engram saru nge ani ti hriat lo te mi hring taksa kum sang tam takau upa la himpial mai te an lo mu chuak to a Professor Yang Sialin chu hengan thil mu chuana konga hian scientist poimo ber te zingami ani ome sangha zakwa somsri pariat kum ania Professor Yang Sialin chu post 749 kunlun tlanga na thokin an boy lemeya he special team te hian heng thil dang lam tak tak te hi lom hu chuakin azir chian na an lo thok me kani akum le sangha zakwa somsri pakwa ania sipai pakhat hubai an ti chu ron langin heng an thil lei chuana konga hian na thokrim ber polami ani ome atna hi arumin a hau tak lemeya heng na thok tu chawlu tuk te hi Professor Yang afanu yang ping chuan lo puin tui in turte alo petrina ni hubai chuan Professor Yang afanu yang ping chu a mu tir phatatang khan hunrei takliam to atanga a hriat to nu nia hriat na chu anei tlat maya anin kom ngai tak e mawang chuan an thian pa kengsan chuan alo thik le thina ni special team te chuan luru lian tak mai eng luru nge ni ti po hriat lo an lak chua lai chuan an lak chuana puk chu ron ngingin aron chim tamaya an kem te po chu aron ti chezo ta vek maya ni puk chunga tang chuan thil hlom tak ron chuak tur oma ngain officer hanjiao yang le asipai te chuan an silai chuan an lo tin thrap maya ma se Professor Yang le na thok tu tle ma zong ti lo chu he puk tang hian ron chuak zui tur an om lovani he chiat na hi poi viau ma se he chiat na hian kong thar aron hon betlat mai he puk chunga hian kodang ron in hongin he puk kodang hi Professor Yang le team then khat te chuan eng thil nge om ti in investigation nei tu chuan lo chu an tuma yang ping chu apa pui turin aron in volunteera yang ping wang chuan hubai po chu aron pen chu ngal thoya kensan po athian te wang chuan an hnung chu aron dol zui ve ngal zat boka Professor Yang le a team te chuan pu kothar chu zoin hunrei vak lo nu chuan leikhi chat lian zet mai khur khurum thuk zet mai hi an va muwa leikhi chata an oi thlak lai hian pheng phelep lampang anglek lek bak ni om tak hi an ron thloka khur khurum mong an zuk thlen chuan vur ang tak hian lo khuin alaya chuan leikhi chat khur khurum thuk le zok ni om tak hi alo oma chu khur khuruma chuan wai thlale in fossil ru danglam tak tak hi an zuk mu chuak trau maya hunenga mo chen an kalkol nu chuan tlang pangle lama chuan an chuak lol mai Professor Yang le hubai te chu thu hi an lo in hril mol maya lizen soidan chuan helai nai vaya hian ancient gate principal government lalram mun a om thu chu alo hrila heti lai hian sipai pakhat hian a thil mu danglam tak chu ron hrilin saki lampang kehniak lian zet mai hi alo om kul maya heti lai hian officer han le a team te chu lo langin puk chung luna thir kong khar lian zet mai hi an lo siama Professor Yang le a team te chuan chu kehniak lian zet mai chu zui zelin an rin ain a hnai mel tlat mai heti lai hian puk chunga ran nung thlok bak ang tak kha ron thlok chuakin an zinga pakhat chuan alo man ringot maya a taksa chu rong pola kangin a thita der mai chu vele an silai ken chuan kapin nokian chu an tuma an tim zinga then khat te phei chuan an nun na an chan nualani an silai ka thom chu heram salian tak mai hian lo hriai in atlan chia ma se vurtol chu ron siamin an tlan chiat san tuma an malama an tlan lai chuan leikhi chat lian tak mai hi alo om le ruwa tamai kong dang om to hek lo he kham ko wa hian an tim ho chu an zuang thlata sup maya Professor Yang chuan afanu le ubai te chu hruya phor zomin an zuang thla a vurtlang to lot lur maya chuan anin bat tanga anin then nalama chuan anin tron zom na hrui kha chatin an tladun vele tani thlakhat nuwa chuan hubai chu rela a chuang lai hi alo langa
khami trum thil thlenga adam chuak kha mak ala in tireng ani team member tam jok te chu khami trum khan an boralani an han har chu ale meu kha chuan mi pali ubai professor yang ping le kengsan te chi chu dam chuak kan lo ni to ni an man ruan nei ang te chu la khomin puk chunga chuan an kal zela waneng ma chen nuwa chuan puk lian tak mai get tower lian tak chu an ma chuan alo om lur maya in hlui ni om tak tak ta chuan an hual khup mai bokani he thil hi professor yangan secret palace of kunlun ati ngei kha alo ni he tawara hian demon chakol chak tak tak te chu an sin hnan ni in an soya he thil hi professor yangan kumtam tak chung alo zon to chu ani professor yang chu thingthi in bati chu an chikaya nasa tak mai chuan chunglama chuan aron al chawa ran nung dang lam tak tak te kharon langin an en na chuan tower chu ati sen phut mayani professor yang chuan tower kong khar chu hubai le afanu te chu kong turin atia bana in von real chung chuan lutin eng dang lam tak hi puk chunglama hian lo langin boruaka hian lungnoi ni om tak te tharau ni om tak te chu an ron thloka kengsan chuan thil thalo tak an ti ni yanga in bati chu ti hlumin thil om dan chu aron danglam chhotan ta ni pu kong khar te chu ron chimin an sahim na zongin an tlan chia ma se ran nung bak ang tak thlok thei te khan an ron zui ngal thoya kengsan chuan a thian ten hun thol zok an nei theinan in sacrifice in an dynamite ken chu tipukin ran nung tam tak chu ati hluma ati hlum bang ran nung dang te chuan a thian te chu an la zui zela ma se a him china an man to ni nakina chuan pu ko pakhat sang tak mai hi an vatlenga an zongam mai lova ran nung thlok thei te kha ron thlengin ubaji chuan amei cher mang chuan no kian chu alo tuma van doi thlak takin ubai chu adara chuan an se ta hlau mai rang takin yang pin chuan tui kho thla chuan nor liam thla in akang tur chu a veng don ani professor yang ate pa fa po chuan ubai chu an zui ve ngal boka yang ping le ubai te chu tui chunga chuan in mule ma se ram sadang lam tak chuan yang ping chu ron se in anu bauta ni eng tin tin emo ubai chu in vei chukin harsa ti tak chungin an kem lampang chu awatleng thei hrama adar kang an dressing lai chuan officer han chuan special team boral ta te ruang zong professor yang ate pa fa ruang ti lo chu an mu vek thu alo hrila an thil ton mek chu atan chuan hun harsat lai ber ani ti hria in bana ho alo tumani rail station masabera chuan hubai chu chukin ama chhor tu tur Mr. Weng chuan alo muaka heti lai hian officer han le scientist chengdong te po chuan an lo zong ve mek bokani sanga zakwa somriat pahni kum aron in her chuka hubai chu Mr. Wenga library a chuan athoka nun ha dam tak chu amang chho me kani chun chol an man lai chuan Mr. Weng chuan hubai chu local restaurant a hruain heta hian an open laya a thian tha em mai wangkai wan chu mu in entertainer na alo thok mek alo ni hubai chuan eng thil mo tak wangin Mr. Wang chuan helai hmuna hian a hruai ni in angai ani library a na tho lai chuan hubai chuan professor yang a research nei na le khabu hi a mu chuak lol maya a le khabu a chuan demon tower chungchang a zia na te honalo chak thin thu te chu alo in ziaka professor yang chuan a fanu le ama hubai ten an hon thei arina wangin alo da dun zel thin ani ti te chu angai tu chuaka heti lai hian post 749 a chuan kuang chunga me chedam lai yang ping ang tak mai hi an lo mu chuaka ani aro chuan sarli ani thu alo soi ve thunga thilti theina danglam tak mai lo nei in a hun kal toero engma a hrelo ni in alanga room pakhat chunga hian da in treatment te chu an pedeu reng boka library chunga chuan hubai chuan professor yanga le khabu a mu chu chiar zelin a chunga thuruk in phum te chu a hai chuak bel zel boka wangkai wan chuan lo pui bokin
heng le zen thon thu te hi a thla chu a zir chian nan hunan mangani a thon thu phe na thil tak takin phum te chu a hriat bel zela dimon khovela hian man lain mi hring thla chi khat an cheng thina heng thla tu te hi satra tanga local ni in heng mi hring tele heng dimon thla tu te hi thil thu mun an nia he tawalian tak hi an ro chia legacy ania kumsang tam tak liam ta khan mi hring te chu heng ram sakol te lakatang hian in la rangin heng ram sakol kan ti te hi mu tur an zui to lawani professor yanga thuziak tam tak chu hriat thiam lo ala tam hle meya chuti rualin thil tam tak an ni na chu a hriat pha thungani kumthum nu sangha zakwa somriat panga a chuan officer han le a team te chuan professor yang puk chunga alola dam rang chu an va mu chuaka heti la hian west china oil city lama chuan ramsalian le danglam tak mai lo che in khopui chu an lo suwa samchi maya engkim mai an kongami chu an ti chewek mai ani an nu chiom chun chu khopui ram to le ruang tam tak ti mai lo chu mi hring dam lai mutur an to lawani professor yang chuan tower kong khar an hona wanga thil thlengani arin thu chu officer han chu alo hrila thil thlenna hmuna chuan kalin thil thlen dan chu zirchian atumani he thil thlen wang hian hubai dara serkha rontinung thar lein ati boy fo tamaya doctor te chuan enkol ma se omzia a tlat lo ni khat chu adar chu namen lo mai chuan arun na a anat ema wang chuan arun kang ta ni eng pawara ma tak ron nein room chunga furniture te chu boruaka chuan atika nga Mr. Weng chu ron langin thil thleng pa ngai ani thurun soin karan nungmak tak se wang khan ataksa a dimon thisen chu lutin chu chuan pawara lo pe alo nia ma se he hian athi na athlen thei thu te chu aron soi boka hubai chuan chungthil zong chu engtin nge Mr. Weng chuan a hriat thei ti chuan alo boy leya chuta Mr. Weng chuan a power chu mangin library zong mai chu thlan hluya aron chantir tawek maya Prince Shaolin Nation lo veng tu ani thu chu aron in puanga thlarau ni om tak he mun veng tu dang te chu an ron langa Mr. Weng chuan hubai chu hrilin Prince chu an thla tu bulpui ani thu alo hrila lalfapa zia chu heng sakol ho he khovela tanga bo tu ani thu te ala chambang tlema zong te chuan mi hring anga in siamin mi hring te chu an nei zui ta ni hubai chu lalfapa zia thla kal zel ani wangin ama chi hi tower kong khar hong thei tu ani wangin professor yang khan alo mamo em alo ni post 749 lama chuan officer han chu professor yang atlan bo wang chuan alo thin rim hle meya scientist chendong chuan thil dang ron hrilin tlemin a thin rim na po chu azia pha do huaya sali chu ron har chukin a hun kal to te chu a hriat chu to thu te chu aron soya apa le hubai te chu zon chu adu thu te chu aron hrila officer han chu library lama chuan vakalin hubai chu thodun puya avasom non lea ma se hubai chuan lo narin thi na tam taka mu te kha atok to fu ni in a hriani chuti rual chuan officer han chuan yang ping thalak chu muin aladamani ti an hriat chuan aril ru chu athlak le ngal thuaya Mr. Weng chuan athutluk na chu thil thaber ani arin lo thu alo hrila sakol ho chuan ama chu achua zalen thei tu ani ti hre in an lo man mayang ti chu a hlo thon puyani hubai chuan kumtam tak nuwa yang ping adamani ti an hriat le wang chuan aril ru chu thlak atum to lawani heti lai hian lalfapa jia thlan veng tu thlarau ho chu an boi le meya eng thilama tak zong an ti chu angai ani hubai le wangkai wan te chuan library chu an chu sana Northern China lama chuan kalin professor yanga zong tur team te chu an va zom vea chengdong ko wei sipai te le Charlie te chuan an lo ngak rem to ani hubai chu a thian nu thi to ania angai an mule chu alom ema wangin amit tu te chu atlak pha hialani
mà se ama ang kha alo ni to tlat lo Charlie tia ko tu chuan alo tia sangong se mang chuan thaler mun korozet mai chu zo in naki na chuan thaler thlipui chu aron tle tawak maya rang thayang ber chuan vai vut thlipui chu tlan chiat san chu an tuma thil pakhat an hriat mi alo chu force field daidan tu lo omin chu chuan vai vut thli chu alo dang hi alo nia rewak lawa oil city chu an luta an han in check chen chuan thlipui tlelai khan an tim then khat chu an hlawani ti chu anin hret chuaka chung zinga chuan wangkai wan po atel veni heng second group hola hian an sangong sei kha lo ti chuak palin ke chuan oil city lampang chu an lo pana sakol kha lo langin an zinga pakhat chu a that mana abak zong chuan daidan na lampang chu an tlan lut man hlau mai ma se van doi thlak takin sakol dang pakhat hi lo lein wengkai wang le mi pakhat ti lo zong chu a se hlum vek ani an van neya siamin thir sakor hi mu in an thian te kha an va fin thei hramani an thian pa tu soi an hriat chuan hu ba yi chuan he mun hi rang taka chu san adu thu chu a thian te chu a hrila ama ang thil kha a thlen non le adu to lovani ma se chengdong le Charlie te chuan om chun zom zela an hna zo fel chu an duwa thutluk na siam na hun po a man lo sakol khan ron zong muin an silai chuan an karon ta chim maya a thi nia ngain sakol pakhat jok chu an zong le ngal thuaya an hnung lampang an va en le chuan an ka hlum to nia an ngai kha alo le to tlat lo heti sakol an be lai hian Charlie chu school building chung lampanga hian atlan luta hu ba yi chuan a zui lut vele ngala silinga ruang in khai tele chuat ong lian pui mai te chu awa muwa chuat onga hian lutin thlan hi azuk muwa sakol khan ron zuanin thil poi jok atlen main Charlie kha ron langin kalbo tur chuan aron tia Charlie chuan apawar chu mangin hubai ni ko khelawa chu kuang chunga chuan dain akal san ta ni khopui chunga chuan sakol tam jok te chu ron langin an him jok nan building chhong sang lama chuan an lo bi ruwa an man ron e that ber te chuan lo belet ma se an tam ne ema wang chuan an omna tawar lampanga chuan ron lonin an ron lu chil tran chu ani ta der mai wei chu milim anga loadingin sakol chuan a hrelo hlau mai wengkai wan nen chuan bus chung lama chuan an tlan luta sakol be na chu an thei ang tok chuan lodan chu an tum duna heti lai hian kuang chunga chuan ubai chu ron har chuakin chua chu tumin alo be ngat maya ma se a har sangang mai heti lai hian thilmak tak mai ron thlengin andar hliam te chu mit khap kar lawa aron dam ta vek maya Mr. Wenga thla chu ron langin he kuang hian lalfapa thil ti theina chu ala nei ni in aron hrila thok le khata hubai chu tawar bula chuan alo hlol mai heta hian yang ping chunga thil thleng zong chu mu in sokolin ase khan ataksa chu he mai ala hian dain demon queen chuan ataksa chu alo control hi alo nia Charlie chuan sakol te chu lo controlin khopui chunga chuan alo chu hem maya nakina chuan hubai chu tawar lampan chuan kalin demon queen betur chuan avakal hnaya yang ping chu tawar gate hong thei tu pakhat jok ani thu te an thla lakal zel zingami ani thu te chu alo hrila ataksa chu chuasan atum lo thu le ama chu atilhumani chuan yang ping po athi ve ngal tur thu te chu alo hrila hubai chuan ti dan tur kong azon tur thu chu lo hrilin hetil hian lalnu nui chu ati zal le meya demon queen chuan khopui lama chuan alet tir le ta ni a thian te omna bas sakolina alo be me kani ti hre in RPG chuan zukapin a chan thei hrama ma se chengdong puina hun tu tha anei bik theitlat lo chengdong chu in chung mora hian alo latang ve fana Charlie chuan hubai chu tower gate hon tira du wang chuan aron puya chengdong chuan sakol laka anun na chan ai chuan ti in ama nun na chu a pistol ngai chuan lak chu alo tuma
hu ba yi chuan sali mita tak chuan lo enin yang ping chu alo le thei to lo tur thu lo hrilin asilai ken chuan voi thum ngot mai chu akap ta pop maya chu vele sakol te po chu lau thong takin an tlan cheta ni tawar po chu he thilawang hian achim zui ngala hu ba yi chuan ati ngei angai thu hrilin sali chuan ron fopin ni ko khrelowa omzi ngalin chuata chuan an muduna yang ping taksa chu dimon khuin chuan a chua santani hu ba yi chu a thian nu a thito nia ngain a trap na sa hle meya yang ping chu ron trong chuakin a mu le theiawang chuan lom thu chu a ron hrila hu ba yi chuan a thian nu chu pomin lalfa pakuang thil ti theina neya khan da in andam le ngei chu a bei se ani a chalawa khoi chuan a hun kal to te chu awa muwa yang ping chuan no pangte ani lai tangin thil ti theina power nein mithi te hial akai tho theiani ma se anu chuan manglo turin alo hril thin alo nia rum khat chu dar thalanga hian akut lo kang pol hlua mai hi mu in anu chu sakol mi hring pian anga intidang lamani ti chu a hreve ta ni hei wang hian professor yang khan afanu chunga thil thalo taka thlen lo nan alo be fat alo ni khwar khuruma antlak tumpo khan yang ping hian ti dam theina power mangin alo ti dam alo nia a top don sina chuan yang ping chuan hu ba yi chu amangai thu le apa zon chu bansan lo turin alo nge na hu ba yi chuan yang ping thu soi chu zomin a team tenen professor yang zong tur chuan thale ro tak chu sanghong sei chunga chuang chung chuan an kala heti lai hian hlataka tang hian sakol pakhat hian alo thlir renga